Ole zanina chuanin January atanga June thla piangte mizia le ani phung tlema zawng ron tar lang dawn ani January thla an smarta an faya an in uluk an thokrem naupang an ngaina February thian siam an thiam an finga rem an hria an rilru an ama an trabel March an zakzum zinkole chhuak khothon nuam an ti an rin tlaka an rin om April an chaka tha an nga mi ngai vendan an thiama an zei an tuar faya chungril taka mi chak an ni May an teima a an thokrim ele in lam an du dewa chu an he ve phian an thik thua chia ma se mi hriat thiamna an nga a thil hre thiam zungzung mi an ni tel bok June an fim khura tu hnu an don mi ngai ven pei tak le thiam tak an ni za an ngai theya thinrim awangin thil an ti vut vut ngai lo